Uttar Pradesha thingtlang khotero te a chuan nu ho jing ma taka an tho thina mani in lama in thirna ek in an la nei lawa wang chuan la daikal thinin daya chuan an emai zela nulian do chu an ek tumalen thin ema wanga zak thinin mi pakhat ekatan chuan amoi loveti in an ek chu an sat phel thina heng thingtlang nu ho wi chuan zik le chiar an thiamu mal lawa wangin dai vela ek po chu an zak ngai lova ek in an nei miu lawa wangin daikal chu za an langai lo nu ho in thiar lai chuan tractor pakhat ron kalin a khal tupa chuan nu ho chu aron chuna nu ho chuan an hmai khuin tractor driver po chu an za zo lova tractor driver chuan nu ho in thiar mek chu chun luin pa ho hian nu ho in thiar chu an lawm thin hle tractor driver chu khuwa lutin nula pakhat ziah chu an fiama ziah hi meichele khathiam ni in an khuwa chu mi hriat a hlo viau maya an chung ko khosak phungpo changkangin mani in ngeya ek in an neya chutia tractor driver in ek in nei lo ang maya aron fiama wang chuan thin rimin tractor driver chu coconutin an voma tractor chu ache sual pha ta ani ziah chu an ina ho in anu le pa apu tenen an la cheng hova apu chu Sunny Leone fence ru kol ni in TV lama an thlir ni leng zan khua thin bok tlangwal senior kesaf le abial nuron langve in aning kara thatlo ema wangin thenna bia thu anil hlana kesaf chuan abial nu chu du viau ma se apa pandit ji ani awang chuan an sa khona thilvel apa hi akal filor ema kudzia ente achina wang chuan afapa chu danglam takin a enkol chowa afapa chuan apa thu angin loi chu nupuya aneya kesaf bon apa thu chu hnialngam lovin loi chu nupuya aneya pa te thu a oi ema wang chuan kesaf pon hnialngam lovin loi han nei top mai chu loi thatzana instratut achak om lo khop mai kesaf te chungah hian thirsak dor nein an khuwa chuan a khosa thei pol an ni ve a ho sa viau ni lo ma se an dor hmang chuan an ei tur tok chuak ve thinin thirsak hmanga ei mu an ni a an chungah hian meichia thalai an om lowa wang chuan kesaf hian khosak rel engkim ti thinin a thiam pa na ru hi an ina a chuang kai fowa kesaf nen chuan in kom ngei hle in thirsak deliver tur an nei changin na ru hian akal pui ve thin kesaf le a thiam pa chu leng chuakin rela an chuanga an rel chuan na chuan ziah I kharon chuang ve in rel toilet chu man an tuma toilet chu lo trop hle in ziah chuan a hmang lui theilova kesaf chuan ziah chu mu in upat lama tlei rol virvat tha ziah chu adu ngal viau maya avoi khat muna atranga mangai ngalin ziah ero chuan kesaf chu ala beng khon lo hle kesaf le a thiam pa chuan thirsak deliverin bike mang chuan an kala thirsak order tute in chu thlengin mi pakhal chi an kena wang chuan order tu pa chuan meiche khal tur zo kalom kan du ti in adang la le tur chuan an hotira kesaf le a thiam pa chuan thirsak danglak le tumin an in chu asan an tumlai chuan rela an mu meichia ziah kha tokin kesaf chuan an inani ti a hria a ziah te ina chuan kirle in a tongkam thiam zong mang chuan ziah ril ru hne tum chuan an bia a ziah chuan tlangwal senior kesaf chu lo betha pe vak lovin tlangwal senior lu tuk zei chu ten omlama akal ti a hrethiam ve bok kesaf chuan ziah poster chu mu in lekha thiam ani ti a hrechuaka ziah chu an state a college zirlaizing a thiam berani ti hrechuakin lekha thiam filor ziah chu chai thluk nge atum ve bok
kesaf chuan ziah chu a chilh hle in a zui ru ve renga a thlak sakin ziah chu a vei em a ni khata darkar somni paruk te ngai tu thinin ziah chu a zui topa an dor fakna atan ziah thirsakor khalai chu mangin ziah po chuan a lo mu ve a phalna la lova a thlak an lo mana wang chuan thinrim hle in ziah chuan kesaf ate chu a chu achala a thlak an tar zong zong chu la thavek tura hrilin a thin a rim ve hle hun na liama holi thlengin mitin chu an hlim hlom viau maya pa ho chu nu ho chuan vua in kutlim om tak an manga kesaf pon ziah chu adu zia thu hrilin nang nen chawa holi mandun kanuam ti in bia thu an hlana ziah chuan i kum mil ngai zong ro i upat to baka tarsa apiang i angalom tia nolin kesaf chuan adu zia thu chu zei takin an hrit non le a ziah chuan lo nolin kesaf chu a beidong du bik lova atum aru ema wang chuan ziah po chuan ngai tu zui vong vongin kesaf chu a vei thar tlata a thlate lak ru sakin khuanu samsu hi chu a tira boido thin ma se engkim a fel le mai thin ziah chuan kesaf chu vei thar thutin a hmu theih nan a thirsakor chu an ti dang lama kesaf ate dora kalin a thirsakor siama ngai thu an hrila kesaf chuan a tira lo be thadu lovin ziah chu ti tau khumin a lo hau ve dova nima sela a hmangai tlata wang chuan in thupreng thei bik lovin an pahni chuan hmangai na zin kong an zo duhna Nitin in hmu in anin po tel tela hmangai na par zu thlum chu don dunin in hmu lovin an om thei to lova an kalna apianga in zuin zai le lamin an hmangai na zin kong chu an zo a anin hmangai to ema wang chuan kesaf chuan ziah chungte biaka nupuya nei atum ta ani kesaf chuan thiam takin ziah te chung chu an dora an fanutana pathian ruat ani thu ziah te chung chu hrilin an fanutana mi thaber mak pamong zang tak ani tur thu an tiama ziah te chung po chuan kesaf chu lo du in mak pa atan an lo yai bik lova kesaf chuan apa biak tumin ziah chu nupuya nei ngei atum ve bok kesaf chuan apa chu bia in nupuya tana ziah adu thu chu an hrila apa chuan mo ka nei don ani chuan kutzung pui phir nei chi mo atan ka nei arem i pial nu kut chu a phir ani lo chuan mo atan ka pom thei lowang ti in a lo changa kesaf chuan apa thu chu nilngam lovin ziah nen chuan ani mu a kutzung pui phir anei theinan chuan ngai tu na sengin kesaf chuan ru manna anei ta so thing mang chuan ziah kut zung tang lem tur an siama kut zung tang siam thiam tak panin ziah chu a kut so thing mangin an puntira an zo nu chuan kesaf chuan ziah kut zung tang phirang tak chu apa en tirin apa po chuan mowatan apom tur thu hrilin kesaf le ziah te chu anin nei don ta ani kesaf le ziah te chu in nein kesaf chu a hlim viau maya senior lamah tleirol chhai tlu in fate rual vel nupuya an neya meicha puan hmor ala de lawa wang chuan anin nei ma chuan ziah chu a suang to na sa viau maya ziah in en chuan in nein tlangwal senior zeiti taka khumbana trangin azu chho tran ani bermai atu kaniya ziah chu an thenom nu ho chuan ma taka ron kai thovin daikal tur chuan an ron soma ziah chuan a pasal hne na ina hian ek in kan nei lo em ni tia zotin kesaf chuan an nei lo thu in a changa ziah chu thinrim hle in an thenom nu ho bula daikal ve tur chuan an chuaka an thenom nu ho chuan daya in thiar chu ngaya lo nei to in ziah chu a in thiar ve thei thlot lova an ina chuan ho in a pasal laka chuan thinrima ekin em nei lo chung ko a aloi lu awang chuan a pasal ti tau khumin a be thadu lova kesaf chuan thlem tumin kapa bula ekin nei kan dil don ya tia hrilin tuk thuan an ei lai chuan kesaf chuan apa bula ekin siam chu an dila pa ber chuan lo rem ti lovin cho ei lai a soya wang chuan cho po chu a ei du lova kan chena in le toilet a in zom te chuan content om le tukang tia hrilin pa ber chuan mani chena ina ekin nei chu an sa khuana nen in mil thei hian a hrelo ani ber mai
hun aliama ziah chuan pasal anei laklo to awang chuan a pasal chungte in thirna chuan a in thir ve mai angai don ti a hrethiam to a pasal chu jingma taka kai thovin daya chuan in thir turin an kala ziah chu thingbuk phena in thirin a pasal chuan alo venga a pasal pa po jingma taka thovin an dor apana konga chuan zo te dum mu in kong sira chuan atlan liama an monu in thir lai chu mu in ziah thin arim takzet ziah chu ek in an nei lawa wang chuan thin rim hle in a pasal po chuan anupui thin rim na chu alo hrethiama pa hne na chuan in lama ek in siam chu dilin pa ber chuan a phal lo bura chena in le ekin in zom chu thilten om tak ani thu soin ke safa chuan anupui ek na tura ngai tu avat angai don ti a in hrethiam bok ke safa chuan a thian te chu ronin apa in thirna toilet an ina siama phallo thu hrilin anupui nen anin karpo ek ina wanga a fel theilo thu a thian te chu an hrilla a thiam pa chuan ek in nei lo chuan zing tin rel chol hmuna vakal ula minute sari chung rel ading zia rel ding chung chuan rel in thirna in thir theyang ti in thu alo rona ke sap chuan tha ati viau maya a thiam te thuronang chuan anupui chu zing kara in thir turin rel chol hmuna chuan a hruai pha ta ani ke safa chuan anupui chu rel chol hmuna in thir tur chuan a hruai thina ziah chu tua to hle in rela chuan alut ngal vata rel hmanga zin tur ho bung ruat chu atam ema wangin ziah chu toilet atangin a chuak lok theilova rel chu tlan chuakin a pasal chuan a zui ngal vata ziah chu rel din tir tur a hrilin ziah chuan engma ati du lova in ngai tu awang wangin ek in em nei lo chung kwa loi reng chu thei to lovin an in lama hole chu atum ani ziah chu an in lama hole in anu thloi ve zuka ekin a pasal chungten an nei miu lo awang chuan an nu pa in kar a fu theilo ke saf pa chuan an monu kut zung tang lem chu mu chuakin pa ber chu a thin rim viau maya a fa pa chu hau shapin a bum awang chuan a fa palaka a thin rim ve hle nikhatsu ke safate khuwa film an ron changa an khomi ho chuan lo en thupin ke saf chuan ek in kal thei milar ho man chu a hmuwa anu puitan a thadon riawa a hriata wang chuan anu pui a nei let le theinan ek in kal thei chu a thian tenen an ru a anu pui chu khola bia in ek in an nei to thu an hrila anu pui po chuan ho hre to lovin ke safa ek in ru chu police lamin an lo hria a ke safa chu ek in rukhesin an man pha ani ke safa chu jela tangin a pa chuan a ron tlo a alak chu alo tur thu hrilin a fa palaka chuan ala thin rima a fa pa ek in ruka wanga jel tang chu lak chu atum reng lo ke safa pi chuan ziah ita chung kwa chu va mu in nangmani awangin ka tupa jela atanga sin in fanu in ekin adu ema wangin ka fapa in na tuata ani hi tia trong khumin ziah chu athin rim viau maya an veng nu ho po chuan ziah chu dem ronin ziah chuan ekin nei apoi mo zia hril tum ma se ziah thu soi chu mena an thlak sak ani ziah chuan a pasal zel tang chu police station ava mu in ekin nei tu tenen chuan anin rema a pasal chu la chuakin chengdun hri lo ma se ekin wanga tlan taw ani awang chuan a pasal chu alangai sak ve hle hun aliama holi thengle in ziah chu a pasal chunga alalung oi theilova am pani chuan zaya lamin ziah chu holi kaltlangin a pasal laka a in hritla ve bok ke saf chuan ziah chu an tuala lo ngakin hruai hole dan tur chu angai tu a ziah chu pona lo chuakin ke saf chuan khongai takin kan ina lo hole ro idu thu sama tha ek in ka siamang khongai takin lo ho ro ek in wang mai maya in thren chu analu tukti in anu puitlan chu an kova ziah chuan ek in nei ma chu karon mo thei to lo tia changin ek in nei lo chung kwa mo ni le chu atum lo bur ani ber mai ke saf chuan ek in poimo na chu hretharin an khuwa chuan in thirna mu mal tak an nei theina malak atuma dai fema in thir reng chu tha ti to lovin ek in an nei theinan an khotlang hruai tu te hne na rotna siam atum bok
ke sawa chuan vantlang in khom na ek in siam rotin ni za in hlona mangpon siam mai ro uti in khotlang hruai tu te chu antura ek in nei apoi mo zia chu tlang au puina sa viau ma se tuma in an support lova ke sawa chuan mi puiril ru chu ne thei lovin ek in nei chu an la hlat khop mai ke sawa chuan ek in an nei dan tur chu boi puin ziah in en chuan an tang ruala ziah i chuan sarkar lama tangin ek in siam na tur an khuat chuan an hmu thin tu chui chuakin ek in siam na tur sum kalna chu chui an tuma ke saw chuan an district magistrate chu hmu in ek in sakna na sum an hmu ho kalna chui chena du thu an rilla magistrate chuan ek in tam tak kan siam alom vantlang in thierna tur po tam tak kan siam bok ni ma sela mi pui ho chuan ek in tur chu thil danga an hmang veka a boi thak khop mei tia lo hrilin a hmalak chun zom dan tur chu an hrilla ke safale a thiampa chuan ukil pakhat va hmu in ekin an nei dan tur chu an ngai tu a vantlang hmuna anin thiana nei po chu ani na ang taka manani theinan ma la nga lin daikal thin ho chu kha an lak saka in thierna an mamo zia sarkar lama thlen tumin ekin awangin an boi khop mai ke saf chuan a survey chu zovin sarkar lama in thierna an mamo zia thu chu thalak nen lam district magistrate hena chuan an thlena magistrate chuan ek in chu in nei thuayang ni ma sela sarkar na ang hoi chu nga chung a rei ema wangin thlasom pakhat vel chu in nga angayang ti in alo hrila nupui then hlim hlol ke safa chuan thlasom pakhat chuang ka ngei thei to hlei nem tia hrilin sarkar chet ma mani pula ek in lo nei chu atum ta ani ke safa chuan anu pui tlang ko nan ekin an nei angai ti hria in apuja zo chuan ekin chu siam an tuma an ina chuan ekin siamin sum anei lawa wang chuan ekin siam nan alir thei chu an hrala in thirna mu mal zok an nei vele anu pui tlan chu ko hole atum bok ke safa chuan an ina ekin siamin apa chu alung oilo viau maya ekin an nei awang chuan thinrimin afa palaka chuan chonghein anuara ekin chu an siam zo to awangin ke saf chuan athala in anu pui tlan chu an thona anu pain karpo thale sotin ke safa chuan in thirna an nei to awangin anu pui tlan ko atum to bok ke safa chu tui takamu hilin a ekin siam chu an vengpa ho chuan do dalin an ti chiat saka ke safa chu ron harin a ekin chantum chuan a thok chuak ngal vata a ekin ti chetu te chu beile tin ke safa a har chu meu chuan a poi tur zong zong alo poi man to ani ke safa chuan bike hral mewin ekin asiama ni masela an vengpa ho chuan ti chiat sak vekin kut bengin a omle ta ani ke safa chuan an ek in chiat thu chu ziah i hrilin ziah in en chuan an in kar a tha thei lova thataka in bia in ekin an nei miau lowa wang chuan dan ang thlapa in then an tum pha ta ani ziah i le ke safa in then tum chu chanchin bulama chu ani in ekin nei lowa wangin nu pakop rem tak ni tur kha an in then a trulta media lam chuan ekin nei lowa wanga in then tur nu pa ziah i le ke safa te chu kom ngalin vai pu wana te ho chuan an koma an ekin nei lo chan chu sarkar lam thiam lo ni lovin a khomi pui te thiam lo ani thu chu an nu pa chuan an tlang au puya tv lama nu ho chuan lo hmu fu in ke safa le ziah i te lama chuan an tranga ekin nei du nu ho zinga chuan pungin ziah i le ke safa te chu in then lo turin an du bok ke safa pi chu zingma taka thovin dailama in thiar antuma pona chuan che sualin mongso dopin an tlua afapa chuan boipui ngal vatin anu chu atwa to si a dailama akal thei to lo tur thu hrilin pandit ji chuan anu chu an ek in seta chuan a in thiar tira pa ber chuan ek in an nei atruna le poimo na chu hre chuakin afapa thuron chu pom atum to bok khuanu ho chuan ziah i le ke safa anin then chuan keini pon kan pasal te kan then ve kang ti in kong an zo a an chief minister benglo thlengin ek in nei atul zia mi puilam chuan an hrethara ek in boya boyin zat chuan ziah i le ke safa te in then dil na chu alo hnol saka an khuwa chuan vantlang in thierna sarkar lamin an da tur thu hrilin ke safa pa po chuan kalo thiam lo ani ti in an monu hna chuan an hrila ekin chu mani in thawa ziah wang chuan an siama ziah i tenu pa wang chuan ek in nei poimo zia khuwa cheng ho chuan an hriat pha ta ani
ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham mang u